Chibai ule, in zavaiin ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, khawngaihin like, share, subscribe, comment lamah te khan chan min han lakpui zel ula, tin, zan in hi kan thawnthu kal lai tawp zan a lo ni ve leh ta reng mai a, he thawnthu hi channel lian zawkah te dah tawh a lo ni chung a, mi lo ngaihthlak sak thin avangin in zavaia chungah lawmthu ka rawn sawi a, tin, Rei lutuk rial lovin thawnthu dang nen lo let leh thuai ka tum ang a, min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Soccer, Ziaktu, Maengi Ralte, Thenrukna. Ka tawlh leh tawr a, bang nghengin ka ding ta than. Ka rin loh tak hian khum bulah a ding chut a, a hmel danglam chuang miah lo hian min en ta veng veng mai. Ka melh zak zak a, ka dinna bula towel inbang chu pawt thlain ka intuam nghal sawk sawk a, che chuang lo hian min en reng a, a hmelah chuan beidawnna a rawn lang chhuak a, a lu a dawm vang vang a. Engtikah nge kan innei a? a rawn ti chhuak a, ka thaw deuh huai a, tha tak chuan ka hrilh ve mai bawk. A ngawi leh vang vang a, A nih leh engetinge tunah khan min hlauh si a? I pasal ka nih te chuan ka bula awm i thlahlel tur a ni dawn lawm ni? a ti leh a. Ka rin loh lam a rawn sawi daih avangin chhan ngaihna ka hre mai lo. Awle, min chhang duh suh. Midangin nupa kan ni tawh tih min hrilh se chuan ka awih kher lo vang. Mahse ka nu leh pa mai bakah Reuben-a ngeiin min hrilh avangin dawt an sawi lo a ni phawt ang. An sawi ang ngeiin nupa kan lo ni tawh tih ka pawm ni rawh se. Khawiah nge kan inneih thlalak i dah? Room ah engmah intar a awm bawk si lova, a ti ta duah a. Damdawi in atanga a lo chhuah dawn khan amah tibuai zual thei a nih takin tiin kan dah tha vek a. Nupa kan ni tih an hrilh takah chuan a zawhna ho zawhna awm tak pawh a ni reng mai. Engpawh ni se, kan lo nih tawhna chu ka pawm a. Nupa kan lo ni a nih chuan a bul atangin kan tan leh mai ang chu. Mahse min hriatthiam ka ngai ve deuh vang. Inngaihtuahna hun ka mamawh dawn tlat mai, a ti zui leh a. Engmah dang sawi tawh lovin a chhuak a, kawngkhar dim tein a rawn nam khar zui bawk. Pekpeka ka va lam a, doctor hnenah ka kalpui nghal a. Ni dang ang bawkin a pa chanchin min zawt leh a. A dam tan tawh a, i lo haw thei tep ang ka tih chuan hlim tak hian a au a. Ka lainat tak zet mai. A pa nen rei lo te hun nuam tak an hmang a, mahse tunah lem a bulah a awm leh thei lo thut a. A pa a ngaihzia hre chiangtu tan chuan lainat loh har tak a ni. Kan inentir zuah keimahni in lamah bawk ka hruai haw leh a, ka rin loh tak mai hian kan kawtah chuan Samu-a motor a lo awm a. Pekpeka lah chuan phur em em hian, Enteh ama, apa motor a awm reng a nia, min rawn hruai dawn a ni ngei ngei ang a ti nghal sawt sawt a. Ka luh hmain a tlan lut nghal chang chang a, thil tha lo taka thlen hlauhna avangin kei lah chu ka awm a nuam lo nghal teuh mai a, enge thil tha lo thleng tur phei chu ka hre chuang miah lo. Inchhung ka luh ve leh thuthlenga an lo thu dun ka hmuh chuan ka thawl deuh huai. Apa, i dam tawh tak tak em? Min lo hruai tawh dawn em ni? a lo ti mek a. Samuan min rawn en a, engmah a hmelah a ngaihtuahna awm a lang lo va. Pekpeka hi a fapa a ni tih a hre tak tak em pawh ka hre hek lo. Aw, ka lo hruai tawh dawn che, ka ngai tawh che lawm, dam thluam hian a ti a, a samah a chul sak zui a. Pekpeka lah chuan thlamuang tak hian a ngheng ar ar bawk. A hmain hnaih duh lo mang se, pa fa na nana chu hun a kal leh tak nualah chuan Pekpeka pawhin hlau hmel a pu leh tawh miah lo. A awm dan vel chu hriat thiam har ka ti viau mai a, a accident hma ang mai khan a khawsa a, tukinah mai pawh engmah a la hre chhuak bawk si lo. Engtin nge tunah a lo hriat leh thut si ang ni? Ka nu nen an titi laiin Pekpeka thawmhnaw ka siam fel a, ka hman veleh kan kal chu a ni nghal der. Pekpeka a tawng siam siam a, zawhna chi hrang hrang a zawt vel a. Samuel-a chuan chhaih pahin a chhang zel a. Kei erawh chuan sawi tur engmah ka hre rih lo. Engkim mai hi mak ka la ti rih em em a ni ber. Pek pek kan hruai haw thut mai chu a pi leh pu in an lo ngai ngang a ni ang, an kuah chung chung a. Kum tam tak hmu tawh lo ang mai hian kan nula te ho pawn an lo lawm a, a ni lah in nuam a ti em em bawk. Pek pek a room ah a thawmhnaw ka dah chho a, dik lo a awm tih ka hmu nghal chat mai. Ka thawmhnaw engmah a awm lo va, Toilet ah ka lut thuai a, ka bungrua engmah a lo awm chuang lo. Hmanhmawh takin in hnuai lama midang zawh tuma toilet atanga ka chhuak chu room chhungah chuan Samu-a a lo ding reng a, ka che vel chu min lo en a. Enteh, Ka thawmhnaw ho hi i lo khawih miah lem ka ti nghal pawp a. Nui chung hian, Aw khawih e, ka nupui nih chuan kan room ah i thawmhnaw a awm tur a ni dawn lawm ni a ti zui a, ka ter nghal at mai. Engvangin nge min rawn lovin i lo khawih ve ngawt a? Saw room ah sawn ka lut tawh dawn reng reng lo ka ti tuar mai a. Insum thei ka ni tawh lo. Midang pawn hre mah se pawi ka ti hek lo. Min chhang lovin mi rawn man bet a. Engvangin mawi luh lovang? Chuti chu nupa nih i duh leh si lo tihna mi tih pahin min thing nawk a. Ka inthlah dul nghal thuai a. Engkim a hre chhuak emaw ka lo ti a, a lo hre lo tawp tih ka hre chhuak a. Nupa kan nih chuan tiin tha a tih ang angin a lo che ve mai tih ka hrethiam. Aw, i sawi tum ka hrethiam leh si e. Mahse saw room ah sawn ka lut duh tawh lo. Room dang kan hmang mai thei zawk ang em? Awki pangai takin ka ti a, min thlah a. Mahse min en reng tho. A sawmi nen kan mut dun ah i mu duh lo tih ka hrethiam alawm. A pawi lo ve. In hnuaia mikhual room khu kan hmang mai ang chu, beidawn hmel tak hian a ti a. A awmdan chu ka khawngaih let ding zawk. Step a ka chhuk lai chuan Samuan ka nu hnenah a room toilet siam that a ngaih vangin in hnuai lama mikhual room kan hmang dawn tih a lo hrilh mek a, a thluak zawng a la hman tlak khawp e ka ti ru nauh nauh mai. Nuam ti em em hian pek pekah a tlan kual vel a, keiin pangpar tui ka pe a, tui an hmu tha bawk a, an tha em em mai. Pangpar leh plant zawng zawng uluk taka enkawl an ni tih hriat tak hian an duah hluah hluah a. He inah hian mihring mamawh engmah hi awm lo pawh a awm lo niin ka hre hial thin. Engkim mai hi mamawh ila a lo awm deuh zel a, a awm lo anih pawhin reilo teah min rawn pe thuai thuai zel. Ka lo suang tuah thin ai pawhin an khawsak khi a la nuam zawk fe mai. Zanin chu sawtah va riak ang hmiang. Pek peka hi chu ka pa te bulah nuam a ti zawk rih in ka hria, ka hnung mai atang hian a rawn ti thut a. Ka lo inngaihtuah nasa deuh aniang, a lo kal hnaih lai pawh ka lo hre lo va. Eng a ti teh thut nge? Tha takin ka ti a. Ka hruai tawh ngei che in ka ring a, nangmah lam kaihhnawih thil tam tak hriat chhuah tur pawh ka nei mai thei asin, a ti a. A hmelah chuan eng emaw danglam a awm zawk a, mahse a bo leh nghal thuai a. Enge a nih ka hre hman lo. Awle, ka nu lo hrilh la, hreh ru takin ka ti ve ta nge nge a. He mihring hi zawng ka hnial thei ngai dawn lo a nih hi. Farm house kan thlen phei chuan tumah an lo awm lo va, mahse Sangin kan kal dawn tih a lo hre lawk a ni phawt ang. Engkim a lo fel fai thlap. Samuel nen kan inneih zan bak kha ka la kal leh miah lo va. I duh leh lo va mu la, inkhel kan en lawk teh ang a ti a, TV a on nghal a. A mood inthlak danglam leh ta vek chu a awmzia pawh ka hre hrep lo ve. Room ah ka lut a, ka mamawh zual chu ka dah sa a la awm a. Ka inthlak zawh a common room Ka va chhuah leh chuan Samu-a a lo awm lo va, TV erawh a in on reng. Kawngka chhung lamah a inkalh lo avangin a chhuak zawk a nih ka ring mai a. Choka lamah thingpui ka inlum chawp a, thingpui a duh ve leh ve loh zawh tumin ka let leh a, a lo la awm chuang lo. Pawnah ka chhuak a, gate bula dingin tu emaw phone in a bia tih ka va hmu a, letsan leh mai ka tum chu a thil sawi chuan ka beng a verh zak mai. Mi thusawi lo ngaihthlak ruk ve ringawt hi thil tih chi vak a ni lo tih ka hria a, mahse ka ngaithla duh tlat si. Min hnungchhawn zawnga a din avangin min hmu ve lo va, a sawi leh tur nghakin ka ding ngawi nghal. Aw, ka hria e, lungai miah suh, engkim a tha leh vek ang, a ti a, a ngawi leh vung vung a. Ani chu mu tawh a, Aw, keiphun ka ngai che lawm, kan nghak rei lo tawp ang, a ti leh a. Ngaithla zui peih tawh lovin thawm dim tak hian inchhungah ka lut a, tunge a biak tih zawh kher ka ngai lo ve. Ka mu fel ta than a, engvanga he in a lo kalpui duh ngawt nge maw ka nih reng reng ni. Ka mutthilh lai pawh hre lovin ka lo muhil zui a, ka la mutui phian bawk. Ka lu a a rawn sawi nawk nawk ah chuan ka harh nghal kawk a, inbeng kang mai chung hian min lo en a, enge a, ngati nge a, ka ti bah nawk nawk a. I che chiang mai a, i mumanga tha lo aniang tih pahin min rawn kuah a. Kei erawh chuan kuah let lovin ka mut ngaiin ka mu a, a lungphu ri dat dat ka ngaithla kar. Titi mai mai ila i pe em a tih chuan ka chhang lo. A sawmi vangin min huah anih chuan nang hian min hmangaih tihna a ni thei em ka rin loh takin a ti a. Ka chhip a thawk khum lum ham ham chu ka hre thei a. Ka chhang chak lo teh nangin A ni ta ka haw hleinem. In inhmangaihna kara ka lo tla zep palh hi hreawm ka ti zawk daih tiin dik takin ka chhang a. A inlet thuk a, zangthalin a mu a, min kuahna erawh a la sawn chuang lo. A nih leh engvanga innei nge kan nih a, kan inhmangaih bawk si loh chuan a ti leh a. Light eng ruai hnuaiah chuan a hmel chu ka en a, chung lam a melh reng. Ih, englo a nia, kan fapa vang hian kan innei a. Kan inneih hma kum nga lai liam tawhah khan zan khat kan chetsual dun avangin a piang a, nang phei chuan i hre lo hrim hrim. Mahse tun hnua i hriat takah chuan i bialnu kalsanin kan fapa vangin kan innei a, chu zawng chu a ni mai e ka ti sep sep a. A thaw deuh hawk a, A nih chu mawle, thil tam tak hi la hre chhuak thei lo mah ila, kan fapa vanga innei kan nih ka ring chiah lo mang e. A sawmi kalsana ka nei che anih chuan a chhan a tha tawk ngawt ang. Kum sarih lai ka kawp tawh a, chutiang maia awlsam chuan ka kalsan ka ring thei lo, a ti fan ruih a. Ka tawlhsawn a, Kan fapa hi a chhan chu a ni a, a tha tawk bawk viau alawm tiraw? Ka bula i sawi dan chuan i bulah awm tir i duh a, nu leh pa karah sei lian se i ti a, ka ti leh a. A ngawi vung vung a, thil tam tak ngaihtuah hmel a pu bawk. A nih chuan nangin mipa dang kawp lai i nei lo tihna em ni? Inneih ka sawi chuan i pawm mai tihna a mi? a rawn ti leh thut a. Ai, nei lo ve, dik tak chuan nangmah ka tawn hma che kha chuan zirlai mawl mang tak ka ni ve tawp thin a. Ka hmuh vawikhatna a che ka set sualpui che a, ka la rai zui bawk a. Mipa dang hi chu ka ngaihven ta lo hrim hrim ka ti a, ka nui zui hak mai. A rawn tawlh hnai a, min rawn kuah leh a, ka insang mar vak a, ka tang teuh a ni ber. I mak reuh hle mai a, engpawh ni se hmeichhe tha tak i ni ngei ang. Chuvang chu a ni ang ka neih che. Kan fapa vang ngawt chu a nih ka ring lem lo, a ti sup a, ka beng a rawn fawp zauh a, ka mur deuh uai bawk. Kan inneih zana thil thleng ka hre chhuak lo thei lo. Tunah hian inthen i duh em? Ka pasal ni mah la i hlim hi ka duh ber a. Kan inneih hlim khan ka hlim em em a, mahse, i thinrim chhan ka hriat si lovin i lungawi lo va, a chhan ka zawt che a. Min hmangaih lo va, min it ringawt. Min ning tawh tih i sawi bawk a, chuan helaia riak tur hian i kal a, i accident zui ta kha a ni a. Tunah pawh kei chu min lo hmangaih lo ngei tih ka hre zui ta a nih hi. Thil tam tak hre lo mah la, i nupui ka nih angin min hriat ka beisei ve lutuk. Mahse min hre tlat lo. I rilru zawng zawng neitu zawk chauh i hre thei a, ka ti mial mial a. Ka mittui rawn luang ngiai ngiai chuan min sawi zawh tir thei lo. Kai aw, tap lo teh tih pahin a lam hawiin min kuai her a. A chungah min pawt kai a, min hnem tumin ka samah a chul hauh hauh a. Chutiang chuan ka lo ti che maw? a ti zui a. Amah pawn a ring zo lo ni berin ka hria. Aw, kei chu min hre lo mah la ka tuar thei zel. Pek pek a leh zel i ti beidawng a, a ngaihsanna zawng zawng che ti chhe vek turin kan nupa khumah khan a hmuh laiin a sawmi i mutpui bawk a, ka ti khur dar dar a. Ka mittui rawn hnam leh ṭan chu lungawi lo tak hian ka hru a. Lalpa leh, ka fapa a ni tih ka hre lo alawm, bakah nang pawn min hrilh si lo, a ti zuai ruih a. A aw ah chuan na tuar a ang a, min demna ri ka hre tel bawk. Enge sawi se min tih? Ka pasalin nula dang, chu pawh rei tak a lo kawp tawh lehnghal kan khumah a mutpui a, mutpui satliah pawh ni lovin. Ka sawi zawh hmain ka tho thut a, Bathroom ah ka tlan lut a, nasa tak hian ka uak ta nghek nghek. Ka mitthla engkim a ngai ang maiin a rawn lang a, ka na a, ka natna zawng zawng ti zual turin ka luak a chhuak a ni ber mai. Liz, lo hawng teh, i tha em? tih pahin kawngka a rawn kik a, tui ka herh haw nghal vat, ka luak zawm leh chiam mai. Zawi tak hian ka chhuak a, kawngkhar bulah chuan nuam ti lo hmel lutuk hian a lo ding reng. Kum pan lovin thutthleng lam ka pan a, min rawn zui a. Ka thiam lo a ni, ka ti tak tak, ring vak lo hian a ti a. A aw ah chuan a tih tak zia ka hre thei. A hmel tha tak leh pa hrak mai te, a pianphung engkim mai chu ka duh a, a tel lo chuan ka hlim zo kher lo vang. Mahse thil thleng zawng zawng ka ngaihtuah hian engmah hi rem thei dawnin ka hre si lo. Ka hrethiam lutuk che, min ngaihtuah suh. Lo muhil phawt la, reilo te in ngaihtuah ka duh tih pahin ka tho va, room kawngkhar ka hawng a, ka chhuahsan lai pawh chuan a la che eih lo. Pawnah ka chhuak a, warehouse lam panna kawng thla engin a chhun en raih lam chu panin ka kal zel a, in hnung lama thut chawlhna tura sak buk te ang deuh bang nei lo lo awmah chuan ka lut a, ka thu hnawk mai. Ka ral lehlamah Aizawl khawpui pe ut mai chu ka thlir dauh dauh va. Sana ka en chuan zing lam dar thum a lo pel tawh a, mi zawng zawng deuh thaw an muhil mek ang. Pek peka ngei pawh a muhil tawh ang. A nu leh pa te erawh mikhual ang maiin kan awm a, kan inkara khi zau tak awm hi siam that ngaihna hre si lovin kan buai tih a hre dawn der si lo. Lalpa, min pui lul teh. Engtin nge keimah chuan ka chinfel thei ang? Samu-a hi a hriatna tal pe let teh la, kan awm dan zel tur kawng min hriatfiah tir hram rawh tiin ka tawngtai a, ka tap chhuak ta hawk hawk. Samu-a vang hian ka va tap ngun ta em? Inhmangaih taka innei ila chuan thil hi a fel duak ni mai tur. Kan ni miah si lo lai hi a buaithlak ber. Mi kar a tla zep nia ka inhriatna hian min ti huai thei lo va, nupui ka nihna angin ka pasal bialnu pawh ka khak ngam hek lo. Hetiang em em a natna tuara vanduai tur hian enge ka tihsual bik ni? Nun hi a fair thlawt lo. Sava chiar nawk nawk thawmah ka harh hlawl a, ka thutna buk teah ka lo muhil pek chu niin ka tho thuai a, min hmutu an awm leh awm loh ken kual nghal that that. Tumah ka hmu lo hlauh mai. In lam panin ka phei chhat chhat a, kawt ka thlen chuan car dang a lo awm a, inleng kan nei a ni maw tih pahin kawngka ka hawng a, ka lut zui nghal a. Mahse common room ah tumah an lo awm lo. Bedroom lam ka pan a, inbe thawm ka hriat rualin ka ding nghal chawt a. Kawngka tlem a, kau deuh atang chuan ka va bih a. Samua khumah a lo thu a, a bulah min hnungchhun zawngin hmeichhe pakhat a ding thung a. Etheli emaw ka ti hman a, mahse a rawn tawng takah chuan tunge a nih ka hre chiang nghal viau. Ka hrilh zawng zawng che kha a dik ngei alawm, i nupui hi ring duh suh. In fapa chu i neih chhan a ni ngei a, a chhan pawh a vau che a, chutah a bialpa nen an che sual lai ngei pawh video i hmuh tawh kha a ti ta zat zat. Mak ti em em hian che loin ka ding a, ka chungchang chu tiang taka dawt huai taka a sawi chu mak ka ti satliah lo. Samuan a sam a duai thuak a, Ni love, ka fapa vang ringawt ni lovin chhan dang a awm tur a ni. Nupui atana neih ka duh anih chuan englai mahin ka tihnat ka ring lo ve, a ti a. A aw ah chuan a beidawng tak zet tih ka hria. Kawngka pawh kik lovin ka lut tlang pawp a, phawk tak hian min rawn en rual thawt. A sawm, tun thleng hian i hmangaih ka laksak che ni a ka inhriat avangin ka rilru a lo nuam lo thin. Mahse tuna i sawi kha ka hrethiam lo, tu maw ka chetsualpui ka ti nghal hmak a. Huatna khat hian min rawn en a. Chu chu ka sawi kher a ngai lo, i hre zawk daih, a ti ve hmak. A zam lo lutuk chu mak ka ti. Hmeichhe nasa tak tak hi ka lo hmu ve tawh thin a, an thil tawnin a zirh loh vangah ka ngai fo. Tute pawh hi kan duh loh lamah chuan kan nasa vek ka ti thin a, mahse he mihring nu hi zawng an nasa satliah mai mai a lo ni hauh lo. A mitah tak ka en a, ka pasal min neihsak tur hian dawt i sawi kher a ngai lo asin. Ka pasal hi ka hmangaih a, mahse a hlimna hi ka duh ber. A hmangaih chu nangmah i ni a, dawt tel lo pawh khan a ta i ni asin. Vawiinah ka thawmhnaw vel ka lo la chhuak ang a, kei chu ka inthiar fihlim hmak thei. Mahse dawt tel lovin tha takin i lo nung tawh dawn nia ka ti fak fak. Ka inher nghal hmak a, ka thinlung tawt up up leh ka mittui vangin ka khawhmuh a phe ruai bawk. Betty, kal rih suh. Thu tawp chu keiman ka siam zawk tur a ni dawn lawm ni ti a Samuela tawngkam fiah leh fel fak mai ka hriat rual chuan ka ding chawt a. Mak ti lutuk hian ka hawi let a. Samuela ka hriat thin ngei mai khan min lo nui a. Samu, kan ti rual thawt. A nui hmel chu thinrimna in a rawn thlak a. Betty, kal rih suh. Engkim hi a tisualtuin ama ka ngei atanga a sawi ka duh vang a ni, a ti hmuk a. Min rawn panin ka hmaah tak a rawn ding a, ka biang tawn tawn a rawn vuan a, ka en reng ringawt. Ka awm dan chu ka mawl hmel ngawtin ka ring. Min ngaidam rawh aw, keimah Samua ngei kha ka ni e, a ti a. I tha tawh tak tak tiraw ka ti chhuak ve ta hram. A then suk a, Nakinah i duh tawkin min hau dawn nia, mahse tunah chuan thil dang tihfel tur ka nei a, min lo nghak lawk rawh, a ti leh nghut a. Min en laia a hmel zaidamna a khat kha a bo leh vek tawh. A inher a, mahse ka kut a chelh a thlah chuang lo. Le, tunah chuan i thil tih pawizia zawng zawng hi i hmu a, nangman i sawi dawn nge ka sawi tir dawn che a ti bung vut a. A aw ah chuan a ti mai mai lo tih a chiang ngang mai. Mahse, Samu a ti hman chauh a, sawi mai rawh Samuan a tih tuarah chuan ka phu dawr a. A sawmi pawh dang sawp sawp chung hian a tawlh hnung hrat a, a khur dar dar pawh chu ka hmuh hmaih lo. Enge ka sawi anga a ti tham tiak a, Samua a nui a. Mahse a nui avangin a thinrim ta lo tihna erawh a ni lo. A hlauhawm zual sauh zawk. Thlalak kha chu ka siam chawp a nia, ka sawi ringawt chuan i awih dawn lo tih ka hria. Chuan Chennai-a mi a bialpa ka tih kha chu a thawhpui Vijay-a nia a tih laiin Ka lo nui vak a, a sawi hrethiam vek lo mah ila ka chungchang an sawi tih ka hai lo. Betty, khawngaihin Samu-an a ti a, thutthleng lamah min kaiin min thutpui nghal a. A thu thluang a, a dar ka ngheng a. Ka hamhaih luat avangin a ti ang angin ka awm a ni ber. A sawmi a awm ve tih lam pawh ka ngaihven lem lo. A dang chu i hriat tawh kha, kei min kalsanin a ni i thlang kha ka na em a ni, a sawmin a rawn ti leh a. Nichin lawka hlauthawng lutuk vanga aw khur kha a ni leh tawh lo. A induh tawkna a rawn let a ni chek ang. Betty vanga kalsan che ka ni lo, a chhan chu i hriat kha. Chuvangin a ni hi puh tel miah suh, Samuan a ti leh hrawk a. Kei erawh ka lo na ru vawng vawng thung. Nangmah avanga kan tuarna hi i hmu thei em? Ka nupui mai pawh ni loin ka fapa pawh i ti na asin a ti leh khur khur a. A sawmi a dang lawp lawp a. Samu, duh tawk tawh la. Ani hi kal phawt rawh se, engmah kan siam tha tawh dawn lo ka ti sap a. Ka tho tur chu min pawt thu leh a. Kal suh ka tih che kha, Sawmi, chhuak tawh rawh. Nelawmna tel miah lo hian a ti leh a. A Sawmi chu hlau hmel lutuk hian a pe tek chhuak ta nawk nawk a. Mak takin ka chunga a thil tih a huat thla la em em chung khan ka la haw thei chuang lo. Ka fel viau vang lam ni lovin a thinlung keh chhiat vangin a tih duh loh pui a ti niin ka ngai tlat. Le, min hau tawh rawh le, i duh leh min beng la, i duh leh min ham la, engtin mah ka ti let lo ang che, Samuan a tih chuan ka melh tlawk tlawk. Vawi leh khatah ka che thut a, a samah ka ṭham vak a, a mal chungah min pawt kai ve thung. Na thei ang berin sawisak chiam ka chak a, mahse ka thei chi lo. A darah ka hmai ka phum a, ka lawmna leh thinrimna a inchen reng. Engati nge ti hian min tih theih ka ti chep a, ka ṭah a chhuah em avangin thil dang ka sawi thei lo. Ka tihpalh ka tih tawh kha engkim hi ka thiam lo a ni a, mahse ka hriat duh ka hriat theih nan chuan khatia ka awm kha a ngai si alawm a ti a, a inthlahrun hmel kher bawk. Sex thleng pawh khan maw zawi tein ka ti a, min kuah nghet sauh va. Mate, kha ka chu tih palh tak zet a nih kha. Ka hre lo che a. Ka accident hnu khan room ah ka hmu che a, ka hmuh hnu i ang ka ti. Mahse ka hre chhuak zo chuang lo che. I chap lai ka hmuh apiang khan eng emaw keimah ah hian thawk a awm thin a. Nasa takin ka ngaihtuah phah fo thin che. Ka hriat dan chuan a sawmi kha ka bialnu a ni tih chauh a ni mai a. Ani lah khan tunge i nih ka zawh apiang chein ka hmelhriat hnai tak i nih thu bak a sawi duh ngai lo. Ka mutthilh lai hian chiang lo leh mumang ang ruai hian thil ka hre thin a. Mahse ka room ah pawh i awm loh bakah Pekpeka lah kha ka fapa a ni tih tuman min hrilh hek lo. Damdawi in atanga kan chhuah tlai khan min rawn hmuh kha. Khatiang deuh kha ka nunah ka tawng tawh niin ka hria a, mahse enge a nih tak ka hre chhuah zo chuang lo. I thi ka hmuh hmasak ber khan khatiang chiah kha tu emaw ka awrh tir tawh tih ka hria a. Ka awrh tir kha a hmel ka hmuh theih tlat lo avangin a sawmiah ka ngailui leh mai a. Amah ka zawh duh avangin ka pa rem ti lo chung ka va thlah lui a nih kha. Chutiang thi ka pek a hriat loh thu min hrilh a. Zanah khan i muhil lai ka rawn en che a. I bulah khan paper a lo let reng a. I thil lo ziah ah khan ka hmuh theih loh kha ka hmu fiah ta uar uar mai a. Ka that lohna hmang tangkaia pawisawi lo ang mai a, a sawmi a leng vel kha ka ten em em a. Engkim kha ama'n a sawi hun ka nghak a nih kha a ti ta duah a. A tawng hnem bawk a, a sawi zo chu a thaw huai huai thei. A mitah tak ka en a, Engatinge ka chungai thinrim? Engatinge min kalsan kher? Ṭah aw lek lek hian ka ti a. I thlalak ka hmu teuh va, nichin a sawi kha. Chennai-a Mizo i kawm thin pakhat ka zuk zawt fiah a. Ani lah khan engkim a dik a, hnam dang i kawp thin ngei a, nupa angin inkhawsa niin min lo hrilh a, ka na lutuk ringawt mai. Ka nupui nih hma khan ka hmangaih tawh che a, mahse ka lo hrethiam lo a ni ang. Ka ten em em che a, ka kalsan thei bawk si lo che a, a ti leh a. Chennai ka awm lai khan Mizo ka kawm miah lo asin. Tungei zuk zawh chu ka hre lo va, chuan Vijaya kha chu ka thiannu, hotel a ka thawhpui Renuka, beach ah pawh i hmuh kha, kha mi pasal hual kha a nia. Chungte chu min zawt mai thei lo em ni? ka ti let a. Min kuai dak a, ka mittui vanga ka mit hnawng chap chu rawn fawp a. Ka chapo em a ni, i pha ngei dawn tih ka hre sa bawk a, a nih loh pawhin aw tia min chhan ka hlau bawk a. Pekpeka hi chu chhuan lam mai a ni. Neih che kha ka tum ve hrim hrim alawm a ti leh a, a nui a. A awmah ka chum dat a, a nui leh hawk hawk a, I duh tawk mai em ni? Ni dangah chuan kut min thlak ka rem ti tawh dawn lo va nia a ti hluk a. A nghawngah ka hmai ka phum leh kak a. Malsawmsang, tihnat che hi ka duh thin asin. Ka laka i chet dan avang pawh hian khawih hrep tur che ka ni. Ka thianghlimna ka lan che a, nangin engah mah i ngai zui lo va. Pasal tel lovin nau ka pawm a, hmuhsitna zawng zawng keimahin ka tuar chhuak asin. Kan inneih hnuah pawh hnihhlimna min pek aia tam ṭahna min pe leh a. Misual tak i ni. Mahse ka tina thei lo che. Ka hmangaih che a, i hnena ka inhlan hmasak ber khan tunge i nih ka hre lo va, mi hausa emaw, rethei emaw, mi lar i nih leh nih loh engmah ka hre lo. I nihna ang ang khan ka hmangaih tawp che a, tun thleng pawhin ka ti sep sep a. Ka hawi chhuak chu ka rin loh lutuk hian a mit a lo sen rang mai a. Ka thaw hak a, chuan i ui re bawk a, ka ti leh a. A thaw huai a, Mate, ka tihsual zawng zawng kha ka pawm e. Mahse ka hmangaihna che vang hian ngaihdam tlak lo ni mah ila min pawm leh ka beisei asin. Min kalsan suh. Natna ka pek zawng zawng che hi hlimna in ka rul leh ang che. Ka hnen atang hian natna engmah i dawng leh tawh ngai lovang, inring tawk tak hian a ti a. Ka ngawi ran thung. A sawi laia a inrin tawk tehlul nen ka chhan loh vang nge ni mang ang hmel a pu ta thut. A meng buai nak a. Ka hmangaih a ni. Chuvang takin ka ngaihdam a ngai, a tel lo chuan kei pawh ka hlim chuang lo vang. Kun hniamin a hmui lum ham ham chu ka fawp ta a, a hamhaih ve a ni ngei ang. Min chhang lovin a awm a, duhthawh taka ka fawh leh takah chuan a rum deuh hawk a, min rawn fawp let a. A chet dan chu ramsa ko ham lutuk hi ang ka ti ber. Rei tak chhung chu kan khuma inmu dun lai khan min tibuai ang. Chuvangin kan room ah khan ka let duh tawh lo ka ti a. A mitmenga min duatna lang chhuak chungin min en a. Awle mate, i duh loh zawng engmah ka ti lo vang. Room dang kan hmang ang. I duh dan thlapin i chei dawn nia. Chuan kan siam chhungin keini chu honeymoon kan hmang daih dawn nia. Inneih hlimah pawh kan kal miah loh kha tih pahin ka nghawng a rawn fawp a. Ka mur deuh uai a, ka danglam leh ṭan der tawh. Khawiah nge kan kal ang? a ti leh a. Hetah hian tiin rang tak hian ka chhang a, Khawiah maw? a ti leh hu. Hetah hian he in aia duh zawkna hmun dang engmah ka nei lo. Hmun dangah kan kal dawn a nih chuan pek peka pawh kan hruai tel ang chu ka ti a, a nui a. Aw, sorry, fapa ka nei tih ka lo hre leh tawh lo va, a ti a. Za tak hian ka nui a, min en vang vang a. Tunah tak hi chuan school naupang hmeltha deuh Sam dum hlap mai, min ti phur em em tu kha ka mitthla ah ka hmu a ti ta daih. Engkim a pangai piah lam vek a ni ta. Kan haw pahin pek pek a school ah kan lam kual a, kan pahnih min han hmu chu nuam a tiin a hlim kher mai. A pa, zanah MPL ah khan ka team te leh i team te an inkhel dawn a, ticket pawh nizanah Pa Rubena'n min pe a, kan kal thei ang tiraw a ti sar sar a. Tehreng mai, kan kal dawn nia. Mahse i pa Reuben-a khan ticket min pek ve a ngai a nih chu tih pahin a fapa a en a, ani te chuan a ban a vai kual a. Enga tinge nangin ticket i mamawh a, i duh duhna ah football a nih chuan field ah i lut thei lo em ni? a ti ta reuh va. A pa a ngaihsan zia ka hmuh chuan ka nui lo thei lo. Samua pawh a nui suk a, Ai, thei bik nang. Tunah chuan footballer ka ni tawh lo alawm. Tunah hi chuan pek pek a pa chiah ka ni tawh tih pahin khumah a let pui a. Nia, kan school ah pawh kan miss in a sawi vek. I pa kha kan duh lutuk a ti lawm. Ama, ka ti tak tak a nia, a rawn ti leh a. A pa in a lo ti buai chu duh lovin a tal chhuak a. A thawmhnaw ka dah fel lai chu min rawn pawh a. Anih chuan in miss chu ka nei mai dawn em ni? a rawn ti a. Pek pek a duh lo rak that chu ka nui a. Samua pawh za tak hian a nui ve a. Hlimna zawng zawng hi ka ta ni berin ka hria. Ka hmangaihte pahnih infiam chu ka thil tih lai thulh meuhin ka thlir vang vang. Ka lu a nat deuh avangin ka tho mai peih lo va, ka lo muhil leh sek chu niin. Hmuilum thar tharin min rawn fawh kual velah chuan peih lo tak hian ka meng a. Samuan nui chunga min lo en reng chu ka hmu a, a rawn inthawlh ve a. Tho tawh teh, mut duh leh lutuk a ti sup a, ka kawr chhungah a rawn zen a. Ai, ka peh rih lo a nia. Ka dam lo dawn aniang, ka nuam lo lutuk ka ti sap a, ka chal a rawn dek nghal a. I khawsik a awm pawh ka hre lo. Ruah a sur tho va, ti hian mu nileng mai teh ang a ti awlsam leh then a. Ruah chuan bang a rawn theh thawt thawt a, a awmah ka hmai ka phum a, mutthilh leh ka tum a. Pek peka ka nu leh pa te an school chawlh lai hun remchangah lahin kar khat cham turin nimin khan Delhi ah an chhuk a. Bawiha chu nuam a ti khawp mai ka nu in a ti a, nimina an thlawk hman hlauh chu a tih zia sin, tunah khua a chhe nasa mai si a ti leh a, a taksa lumna chuan min rawn ur ham ham a, Umm ka ti ringawt a. Mate, Pekpeka hian nau nei tawh se a tha lo maw? Ka sam fawh zauh pah hian a ti leh daih a. That te chu tha e, mahse ka rai thei tawh lo aniang. Invenna engmah kan hmang ngai lo ania ka tih chuan a thaw hak a. Pekpeka kan nei tawh tho va, kan nei thei tawh lo anih pawhin a pawi hleinem, a tawk tho alawm tih pahin ka mal a rawn chul a, ka mut kawr a hlim chho a. Ka muhil duh nia ka ti hlak a, a nui a, a thil tih lai a chawl duh chuang lo. Hah zet hian a chungah ka bawk thlar a, ka thaw hle hle mai a, ani pawh a hah ve deuh a ni ngei ang. Engtikah mah ka hne thei dawn lo che nih hi tih pahin ka sam thlan hnawng chap mai chu a chul a, kei pawh ka ti sep. Football ka chawlhsan chhan hi min zawt ngai dawn lo em ni? a ti a, ka rin loh lam daih a rawn sawi avang chuan a hmel en thei turin ka inbeng kang a, ka lo ngaihtuah ngai miah hleinem ka ti ringawt. Nia, nang hi chuan football hi i tuipui lo alawm. Kei chu nuam ka ti a, ka hlimpui bawk a. Mahse maw, kha tleirawl hmeltha leh thianghlim tak, engmah sawi lo a ka kalsan tak kha, Chennai a ka hmeichhe hmuh kha a ni tih ka hriat khan ka future tur pawh ngaipawimawh zo tawh lovin kha hmeichhia kha zawn hmuh a belh chian ka duh ber a. Ka inkhel reng a nih chuan mipa dangin an lo nei hman mai thei a. Ka tlai palh thei bawk a, ka inkhel a nih chuan duh hun hunah chawlh ka nei thei hek lo. Sangpui hnenah ka kal a, ani khan i awmna hre thei turin min lo pui a. Mahse, a awlsam lo khawp mai a tih lai chuan a hmui ka hup sak a. Engtin nge min hriat chhuah leh a ka lo ti a, mak ka tihna ka thup thei lo. A nui a, I mitmeng lian kelkawl tak hi a ni phawt a, chuan hei pawh hi tih pahin ka dar a kut chuk sen ṭiak mai chu a rawn fawh vang vang a. A nih leh a Sawmi kha i nupui tur tiin min hrilh sia ka la ti fan a. Kha tih lai kha chuan a ni ngei alawm. Mahse a hnu lawk khan min bum a, ka teammate pakhat nen sex an lo hmang a. Ka kalsan a, ka lawm zawk hle bawk. Nangmah ka zawnna kawngah zalen takin ka che thei miau si a, a ti leh chu mak ka ti lutuk. Vawi leh khatah ka lo inthiam loh rukna zawng zawng pawh a bo ta duak mai a, ka hahdam nghal em em a ni ber. Khati khan min en suh ka ti that a, a nui put put a, a nui hmel pawh chu ka huat tawk a tling leh ta tho. Chhuak mai teh, keimahin ka awm duh ka ti leh chiam a, room kawngka bulah a ding chu thinrim tak hian ka melh a, Eng hi nge maw ka tihsual le min han hrilh a ti hman a, a sawi zawh hmain lukhamin bang a va deng dut a, ka luak chhuakin min rawn hnawh a, bathroom chhung ka thleng hman tawk a ni ber, ka uak nasa lutuk a, ka chau hnuk thei. Ka chhuah veleh inthlahrun hmel tak hian Samua a lo ding a, melh pawh ka melh peih lo. Khumah ka lawn a, amah hmu thei lo turin ka inkhuh hmak a, ka sual lutuk hi ka in ngei thin. Mahse ka hmuh hian ka thinrim thin a, ka ngai em em a, a awm loh chuan ka hmu chak a, mahse lo haw veleh ka thin a rim leh nghal zel. Engmah ka ei thei lo va, pek peka ka pai khan heti em em hian ka haw miah si lo. Khum a che dat a, ka puan sin a rawn keu a, min rawn kuah bet nghal a. Mate, lawk, ka ti lui lawk dawn che. Ka ngai tawh lutuk che a, hetiang tur hrim hrim chuan vawi khat mah nau i pai leh tawh lo ang, a ninawm em mai, a rawn ti a. Ka luak rawn chhuak leh up up chu tih reh tumin lehlam ka hawi ta ngawt. Pu Samu, i fanu thar hi i atchilh viau niin kan lo hria a, kan lawmpui tak zet che, kan bula thu chanchin bulam mi chuan a ti a. Samua'n kan fanu a pawm a, Pekpeka erawh chu amahin a thu a, a inti tlangval ve tawh viau. Nau a nei ta bawk nen pawm a duh tawh vak lo. Kan lawm e, zangkhai vuh hian Samua'n a ti a. Vawiin hian kan fanu thla hnih tlin kan lawm a, Rinawma leh Mapui pawh inneih mai hma bak an ni tawh a, Sangpui pawn fa pahnih a nei tawh bawk. Kei aiin Samua hian kan naute hi a buaipui zawk niin ka hria a, ka thik rum rum chang a awm fo mai. Min rawn kuah a, ka che duh thak lo. I muhil tawh mi? a rawn tih pawhin ai ka ti bung deuh hmak a. Min rawn kuah nghet sauh va, I fanu i lo thik leh tawh mi a? a tih chuan a aw a nuih zatna chu ka hriat hmaih lo. Ka thin ur zual sauh va, ka tal chhuak tur chu min pawm bet leh a, min bawh bet a. Thil ka hrilh ang che, ngaithla lawk teh. Khawvelah hian ka duh ber thlang dawn ila nangmah ka thlang ang che. Kan fate hi chu a pahnihna an ni ang. Ka hmangaih che a, anni pawh ka hmangaih a, ka chhungte pawh ka hmangaih a ti nghet chur a. Rawn kun hniam a, min rawn fawh takah chuan ka tih tur ka hai lo. Naute dang i duh leh nghal ngawt tihna mi a, ka ti hlak a, ka la thinrim der a. Ai, nakinah pakhat chu pawi lo, tunah chuan a la hma. Pekpeka hi chuan football a khel dawn lo tih ka chiang a, Ka hnung zuitu tur pakhat tal an awm ve a ngai alawm a ti a, a nui suk a. Umm, a dik ve reng tho. Mahse tunah chuan ka duh i hriat kha ka ti sep a, ka pasal a ni a, zah ṭit ṭet ngai ka ti lo. Lawk, invenna hmang teh ang, i thin chhe thei ropui si a ti sup a, kan in en a, kan nui dun hawk hawk a, a tawp ta.